Genesis bung som le pasari. Tin Abraham chu kum som ko le kum komi ani in lalpa chu Abraham ne na chuan aronin lara anena kei pathian engkim ti theya kani kapma a omla thafam kimin omro ti chuan nangma ne na kanin kara thu ka thlunganga nasa takin katipungang che atia tin Abraham chu abokhupta a tin pathian inani chu bia ngai te kei zongin katuthlung chu i ne na ani kathlun ni ti chuan chi hrang tam tak thla tu ini to ang iming po Abrama ani to lovanga iming hi Abrahama ani to zokang chi hrang tam tak thla tu tura ka siam tak che tin na satakin chi ka thla ti rang chia nangma chuan chi ti tham zet te ka siamanga nangma atang chuan lalte an lo chuak bokang tin keile nangle inuwa i thla te an thla chhawng zel te thlengpo in ka thuthlung hi itan le inuwa i thla te tana an pathian ni turin kum khot thuthlunga tan ka tingetang tini ne na le inuwa i thla te ne na chuan imi khual na ram kanan ram zong hi kum khorawatan ka pedon chewani tin ke hi an pathian kani ang atia tin pathian vekin Abraham ne na chuan tin nang zongin ka thuthlung hi izom turani nangin izom turani a inuwa i thla te an thla chhawng zel te thleng po in an zom ve turani hei hi kele nang le inuwa i thla te kara ka thuthlung izom tur chu ani in zinga mi pa to phot chu ser tan turani ti chuan in ser vunti sa chuan ser tanin inom turani chu nangma ne na kanin kara thuthlung chinchia na ani ang ti chuan in zinga ni riat mi chu in thla chhawng zel te thleng po in i thla ni kherlo po i ina piang emo mi khwal tu lakami po tangka suma i lei emo po ni sela mi pa to phot chu ser tan turani ina piang le i tangka suma i lei po ser tan ngei turani ti chuan ka thuthlung chu kum kho thuthlung atan in ti sa a om to ang tin mi pa ser tan lo a ser vun ti sa a ser tana om lo chu mi ngei chu achi pui zinga ta ti boral ani ang ani chuan ka thuthlung chu abo chi ani atile a tin pathian vekin Abraham nena inu pui Sarai po aminga Sarai iti to lovanga aming chu Sari ani to zokang tin ani chu mal ka somanga chu lo po chu ama laka chuan fapa ka pe ang che ani ama chu mal ka somanga chi hrang thla tunu ani to ang nam hrang lalte ama laka chuan an lo la chuakang atile peka chuti chuan Abraham chu abokhupa anuya ril ruin kum zami hian fa anei donem ni ang sari kum som komi chuan fa a hring donem ni ang atia tin Abraham vek chuan pathian hna Ismael hi ima om theiselo o atia tin pathianin nilave inupui sarin fapa arin sakzokang che aminga chuan isaka isaturani tin kathutlung chu ama nuwa athla tetan kum kathutlung atan anena chuan katingetang Ismail chung thu po hi ka ngai thak sak che ani ngai te ama chumal ka som to a chitam tak ka thla ti ranga nasa takin katipung bukang ani chuan lal som le patni hringanga ama chu chi ro pui taka kala siamang kathutlung ero chu isaka sarin nakum heti hun taka ahin sak tur chene na chuan ani kati nge zok don ni atia ti chuan ane na athu soi chu abanga tin pathian chuan Abraham chu aso santa a tin Abraham chuan fapa Ismael le a ina piang zong tele atangka suma alei zong Abraham chung te zingami mi pa to phot chu ashruaya pathian in ane na asoi to angin chumini ngei chuan an servun ti sa chu atan sakta a tin Abraham chu a servun ti sa a ser antan lai chuan kum som kuale kum komi ania tin afapa Ismael chu a servun ti sa a ser antan lai chuan kum som le kum thummi ania chumini ngei chuan Abraham le afapa Ismael chu sertan an lonita a chung te zinga mi pa zong a ina piang tele mikhual laka tangka suma a leite po ama rol chuan sertan an lo ni ta veka